Ti rawh. Ang rawh, Lots peng kha ni loh maw? Lots peng ni a, Lots peng a ni maithei. Nun New Champhai thlen thlak phawt a ngai tih tawh. Tune a thlang lam deuh ah khawn kan zawt dawn nia. Video in la en lo. Tunah han video in ka la mek maw? Tunah hianin New Champhai kan thleng thla dawn hnai tawh a. Pu tilaiah khuanin Pu Pawlte te nena kan zin tum a kan chhungte pakhat an awm a ihh rawh aw hetlai hi peng a awm a rawh khulai cement in khu duh leh kan confi loh chuan tlan thleng thla phawt teh ka hmelhriat te in ve a nia ma. Awle tunah hianin Hnahlan lam ah an tlan mek a Hnahlan road ni khi eng hi va lian hlawm ve tur tlan chu Phun lian tak chu ni rawh lawk ding lawk che Phun lian deuh deuh chu ni eng em zia Kal leh kal leh thla dawn tlat thla lo lawk ang off lawk Awle Tunah hian vapar kan la thleng lo deuh va ahh hna lana riak tur kan ni a hei kawngah hian lung lian lutuk mai a tla tlat mai a buai thlak dawn khawp mai hei hian min dang dawn chiang khawp mai a. Helai hi hei helaiah hian lung lian lutuk mai a tla a eehh tih ngaihna a awm lo a lian turu lutuk ringawt hei in hmuh dan tur chuan eh theih tawpin an bei mek a Eeee tiang anih chuan kan thleng lo tawp ang tunah rih chuan kan bei rei viau ang a turu khawp mai. Tunah hian ngurah kan riak dawn a kawng chhia vangin tup lo deuhin a pui dawn khawp mai. Hei kan riak tawp tawh a ni. Chungah a mu a. Hetah Pu Sanga leh Pu Siama an awm bawk a. Hnahlan VCP te a ni kan riahpui tur hi. Vawt lo ve. Hian tui lut puk tih an ziak a he tui lut puk ngur hi art and culture department government of Mizoram in a hum a humhim leh enkawl lai a ni a khawih chhiat leh tih hmel hem khap tlat a ni tih an ziak a ni sanghnih sawm helaiah hian trawk helaiah hian nia. Tui chu awm nual ni maw? Lut tha duh em? A hre lo. An e rawh. Umm tuna mi hi Punun nem a ania intak lamah hian ahh member a ni a ngur khuami nia hei vawiinah zingkarah chawi hmain min kalpui a hei tui lut tui lut ah umm tui lut puk ah min kalpui kan lawm khawp mai min tlawm ngaihsak a kan pahnihin hei bike in kan chhuk thla a kalna tur hei lo hi la awm nual a. Min hruai zel dawn a ang khawp mai a, kan lawm khawp mai. Aw helai hi ngur khua a ni a, chung nungah pawh mei zu vat vat mai. Khi lai khian an kal dawn a ni, khi lai khian tower khawthlirna a awm a, in te an sa a. Khilai atang khian khua thlir theih khawp mai a thui tak tak nizanah hetah hian kan riak a ngur khuah hian hetilai hian kan thlen in ania quarry min hlauh mai a chumi chu min dang a midang pawh an dang teuh mai a an thleng risk ve tawp mai a ni hetlai hian pui khawp mai. Thil hi ngur tlang sang a ni a, heta tang khian khua kan thlir dawn a ni, a nuam dawn khawp mai. Hei hetlai hian kham hi a awm thla zur mai a. Tukin zing khan kawngpui a chho maw kan ti khi lai thleng hi kawngpui ang khawp mai a saw lai sawn saw saw lai kham lo lang saw ngur kham a nia helai kan thlangah khuan ngur khua kha a awm a ni. Nizanah lei minin min dang a, minah kan riak tawp mai a, riak risk leh tawp. Champhai te zo te umm a lang a ni, tunah kan chho tak tak mai. Tunah hian tui tho lui kan thleng a, hei bridge kan kan dawn a, lehlamah sawnin tual cheng leh aw phun lian te a awm a, selam lam te hei hi vana pa thlan kawng a nia umm vana pa thlan ram thing lak khap a ni vana pa thlan kawng. Tih a ni. Hey welcome to Tourist Lodge Hnahlan a inti a ni. Aw Vanapa thlan lampang kan la pan mek zel a, helai huan hei lei let te a awm a, heng chungah rawn kal a nei keiin helai hi chho deuh hlek a, chuan khulai khuan tui tui tho a mi kha tui tho lui a awm a thlangah khuan a lang a, umm nuam khawp mai hei kawng an lo lai a. Kan tlan mek lai hi tui thawkam vanapa thlan awmna a ni a, kan thleng dawn hnai tawh turah chu kan han ngai ngawt a hei nuam khawp mai a thing leh mau hemi ram chhunga mi hrim hrim hi lak an kham tlat a tihian thingkung tinah hianin yma flag rawng ang deuhin rawng an lo tat a aw mi tak hman awm a ni awm tak a ni khitlai khitlai khi ni tawh a niang a nuam khawp mai a nuam tak a ni chuan nia motor hian tawrh a ve khawp mai a le. Helai hi Pasaltha Vanapa a thlan a nia Hnahlan thlen hma deuhin a peng a Champhai lam atanga kal chuan hei lampang pawh a uai mek khawp mai uai maiin an humhalh a an vawng a he lampang hi an An tifai thin ni ngei tur ni. Hei tui thauh lui chu khu khulai khuan a awm a. A thelh nuam khawp mai helai hi hmun a hmun hrim hrim hi hmun bik ni awm tak reng a ni hei. Aw helaia thuam riat thing hi dimdawi taka min enkawl pui turin kan ngen a che u tih inziak a ni. Eco Club tual cheng eng emaw khawp mai thingkung hi hei hian helaiah hian a parh ar a helaiah hian an tung chho leh awt a khi lai khian a awm leh daih a dangdai khawp mai hei helaiah waiting shed te a awm a khi laiah khian lengteng tlang a lo lang reng tawh a ni khi khi lengteng tlang a tlang chhip lai tak. Aw darthlalang tlang an tih kha a ni. He lampang hi Selam lam kawng a ni a, tunah hian ṭah lung tih vel kan en dawn a kan kal a ni. Le a lai kan lut chho dawn a, hei hi khaw luh dawn a nia hei eng nge ni awm ni an en chhin dawn ni na phur na phur thut thian ho lung dawh a nih hi hei eh han en kual chhin teh ang. Ni chhak lamah pawh khian Pu Modi a te awm a. Tunah hianin khuangphah kan thleng chiah a, khuangphah khua kan lut mek a ni. Hi tah hnah lan atang khanin tlem 25 vel bawr niin an sawi a, khuangphah khua a ni a. Hi engzah khua nge a nih tih ka hre lo a. Khulai khu Rotiali ṭah lung a ni a nichinah khan an kal tawh a chuan he lampang hi hei he lampang tlang hi hnungah hian tual cheng kha a awm a chuan sawtah sawn saw sawtah saw. Saw te saw Murlen khua kha lo lang a ni. A lunglen thlak khawp mai. A hnungah sawn Murlen Wildlife Sanctuary kha a awm a. Hei min hruaitute YMA lam tual cheng YMA member nih nuam thei khawp man hla thei khawp mai selam lam ania he lampang hi Mizoram ah nana na hi chuan YMA anga thil a kal tawh hi chuan thlamuan thlak thin e he lampang hi inziak a rawn kalna ania tual cheng road. Naktuk a dam ten awm chuan helai hian kan kal tha leh dawn a ni. Aw tunah hian lungphun lian kan lut tep a hei kawng an lo chil nasa ngang mai a helai hian hei Pungura bike leh ka bike a awm a chungah a awm bawk a umm hei rawn bei nasa khawp mai a kawng hi fur lai a ni lo a a ziah a fur lai chu ni zen chuan. Pui viau ang. Umm hei chunga lungphun lian bulah a ding a hei a san zawng hi feet 14 leh in chi sawm vel a nia a turu hle he lungphun chu a chhungah khuan feet nga vel la inphum a engtinge hei hi an phun ang tih kha a ni zawhna chu. Lungphun lian khua a awm a ni a, helai hian an thlan mual te pawh a awm a, helai hian Pungur a awm a ni, Tualcheng lam yma secretary min hruai a vawiinah hian saw lampah pawh chuan lian vak lo pawh a inphun phei thluah tih a kan va en dawn a ni chu pawh chu. Umm ka lo let leh hei hetah hian pakhat a lo awm leh a sawi sawn pakhat a awm leh a saw lai mi chu feet sarih chho vel a nia ang a helai mi hi chu lian leh tawh khawp mai hei pawh hi eng tak ni ang maw hei hi a awmzia tihian lungphun pakhat pahnih pathum pali panga paruk chho vel awm tawh a ni aw helai hian a piah leh deuh hlek ah. Feet sawm vel bawr ni awm tak pakhat a lo awm leh a, hei he pawh hi lungphun lian tak a ni a, a turu hlawm hle mai, engti tia phun nge maw ni nih ni. Hei Manding lung tih a ni a, helai hian sangkhat zakua 12 a inkher a, chuan. He Manding sap in a phun tir ni awm tak a ni. Helaiah hian a ke hniak thla hemi umm pheikhawk thla ang deuh hi hei a awm kak mai a. Umm chutah chungah a awm bawk a. He lampang hi Selam lampang ke kawng a ni a. He lampang hi lungphun lian lampang a ni a. A lunglen thla khawp mai reh tha si, thiang tha si. Hei hi lungphun lian khua an thlan mual a ni a, thlangah pawh khawn tlem chu a awm a, hei hian thian mawi takin A inrem phei thap mai, helai hi chu a nalh khawp mai. Umm tunah hian lungphun lian khuaah kan awm mek a, lungphun lian hming put chhan kha kan en zo chiah hei, kan chhuk thla leh mek a, bike hi khalh a ngai bawk sia, phone a ngai bawk sia camera hi chu hnungah pangura bulah chuang a lunglen thlak khawp mai tuna hun field kha ania tlan thla zel ang tunah hian tual cheng rama tui khawh thla lungno khawh thla kan awm mek a meter 129 vel anga teh a nia. Sampha Youth Adventure Club ho an lo uai thla tawh a ni helaiah hian nikum lamah khan chuan hei vawiinah tlawm ngaiin an uai hruaitu ten min kalpui a hei kan awm nual mai. Heta mi hi kan hma ding chiah hi kan uai president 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 a nia. Nia. Chuan saw ta mi saw Pungura hi kan finance a nia. Aw. Lukhum hring khum hi helai lukhum dum khum kawr pawl ha secretary hei assistant assistant secretary maw chuan hei secretary thlamuan thlak khawp mai umm. Hetlai hi lungno khawh thla chung lampang a ni a tah hi chuan hriat lutuk lova hetah hian hei awmna chu hetlai vel hi a ni tunah hian hetlai hi lungno khawh thla chung lampang a ni a chung atang phei chuan sang tak a ni. Meter 124 vel anga te ania hetah hian tiang a la hel hel a hian awihna hruaitu te min hruai a tualcheng rama mi ni chinah khan a hnuaiah khuan kan kal tawh a lo turu hle mai helai vel chu tawlh thlak hlauh chuan liam thlak a awl viau ang. Panguran chawi tum dawn ni ah la khawi khawi ka lo ken ka chawi zo lo a kei chuan a chawi loh na rei deuh tawh aniang ani hi chawi thei a chawi thei hi an tlem khawp mai an khuah hian tual cheng umm pangur hi chawi thei hmasa ber ania. Aw khawi khawi hmun ang mi kha i tih kha i lak kha khuang lam a mi an lak a ni a hei hi an khaw hlui a mi an va la vang vang a ni tah a hall chhungah hian an dah a yma hall chhungah hian hei pawn lampang.